Chibai vek ole he video hi think and grow rich bung som na le som pakhan na ni dona milong ai thla sakin tha in ti ni chuan milo like sak theu don ya soichan ngali la bung som na hi power of the mastermind ti ani a mastermind ti he masa in mind of the master tina ni lo nia hemia aron soi masak ber chu power hi ni a Hlawhtlinna chang tur chuanin power kan nei angai ani engkong kong emo khan power hi chu kan nei angai shim mase heta power ti hi chu thiamna emo hriatna mumal le felfai taka kenko ka shilfia dikem ka shelawa power chu organized and intelligently directed knowledge atini chu power kenko theitu chu mi pahni aya tam thil tumle mathlir in ang nei ten in lungrual taka tho hauna an kalpuin bung masalama kan soi ruwa manna plan kan ti pokha hemi asoi power manga thilti actiona kan chantir lo chuan thil tangkai lo mai ani atini kan ram anga te po hian ram mangai tu masa ten ram ta na tha ruwa manna le mathlir tha tak tak te po lo nei thin ma se bo zui tura thok hau changrual khan omlo chuan azu ji mai thin ani khatiang khani mani liaw liawa ding chuak hi a om the tak tak lo Hlawhtlinna sang jok nei thei tur chuan tu emo tho puina le support na hi kan mamo vekani power chu organized knowledge ani si chuan thiamna kan nei theina hnar chi thum hi arunda a pakhatna chuan infinite intelligence hei chu bung rukna atarlan to creative imagination manga kan don emo polna kan ti angchi te khani a panhina chuan accumulated experience ton hriat le mi thiamna zara kan lo hriat ve thei mi in kan pian ma dei po a finna an lo nei kha an lo ton hriat to kha ziak ten emo thu te pon kan lo in shil chhong thin ta a kanin hlan chhonga lehkhabu ate ani lo pon sikul le college anga te po mi zia sa le an don fel sa thlap kha kan zir thin khang ang kha ni a pathumna chuan experiment le research science khovela ani emo mishing nun kong danga po mu chua tur an mu chuak vek to ti hi a thei lo ni voin thleng hian research te experiment kalpui ani renga a boy pui tu ten chung an mu chua te chu knowledge kan mu na hnar kha lo ni vele ta ni chu leilung dana shim hian thil pakhat aya tam belbom emo changrwal hi chakna ni thil dang thar hlak siam chuak emo evolve tur po in chu nge na ngai ta ni enternan mishing pakhat pian tir tur po hian mishing pakhat chuan ti thei kan nei lo mishing pahni khan anchi ain belbo mangai ta ni khatiang deuh khan khovel thil om zong siam tu chu thil pahni matter le energy hi ni ta a chen som chuan zirlaya te po kan zir thin kha matter po chu hlom sang molecules te atoms le electrons ate chen shan thei ani le ta a energy po joules sang a khan a chen shan le thei ta ni mishing ril rung ngai to na po hi energy chi khata ni a chuwangin mi pakhat ngai to na chau ai chuan mi pakhat aya tam chuan force kha an pena zo kang ti a hriat ngal thei ta ni 2 is better than 1 anti fauthin ang khan thlok pakhat chau ai chuanin a aya tam chuan an tho hlok shim don ani tho hau pui group anga kan tho hau hian hlok na thuang ni angin akal theya a pakhat na chuan mu thei thil alang theilama atak rama entirnan economy konga te poni theya thuron te ziltu le fuitu angchi te po kan tran hau chuan ti sual te po kan nei tlem deuh don ani pakhatin experience dang alo neya pakhatin experience dang khatiang khan kalsualna lakamin veng tu kan ti ang deuh khani a pakhat leya chuanin lang theilo lama ril rungai to na lama mi pahni chau po ni se tum thu mona ngai to na an sen hian
mu thei lo force dang pakhat an hring chuak theia chu a third mind angin entinan mi pakhat khan rilru pakhat kha neita a pakhat khan rilru pakhat a nei le ta a chuan rilru dang pakhat a third mind kha a hring chuak tina ni 1 + 1 = 3 minds kha alo ni ta ni chu hei chu sa khodang tan chuanin an pathian ve ang te ponianga universe te pon ti thin ta a mishing te aya power nei tha thil ti thei tak tu emo om anga hianin kan ngai ve kani pathian om ring lo te po in chu tak chu infinite intelligence ati che chu ni a tharau ang deuh keini chuanin pathian te kan ti a khwanu te po kan ti theng chu mu thei lo thil ti thei hne na tanga fin na le theina source kan lak chwa theina kha mi pakhat aya tama khanin anasa jok atina ni chu hei chu sia thiam har deuh mai theya kan sa kho mil deuin lo soitaila bible a hian alo in zia khiau maya mathaya bung som pariat chang som pakwa le som hnia hian inzinga mi pahni anthil dil konga anin thurual chuan kapa wana mi ti sakin an omang mi pahni emo pathum emo kahminga anin khomna apianga chuan anzinga ko umsi a ti hi alo in zia kani khovel fin na kan ti te po hi bible a hian alo omzel mai hi bible ro puina ni a aziak tu Napoleon Hill hian pathian aron ti kher lova achan chu khovela mishang shang sa khoshang shang wan tu te khan kan chiar dona sa kho lehkhabu po ni lawa anlo hel thei baga khan ama hi engsa khwange tipo ka sha chong lawa ni chi na kan soi knowledge source pathum zinga pahni kha chu mani po akanin hai kwak thei thilani a infinite intelligence ero hi chu ani lawa kalsual thei thil po ani lawa ti ni re theina le hausakna hi lui pahni luang sang ang hiana tekhina heta hian hausakna kan ti hianin sum le pai kher kha ni lawa in le lo tha te ani kher lo then kha chuan khatiang kha kan lo mi thla ngal mai theya shisel na te in lai chin na te hlim na te ponianga re theina kan ti po hi sum tla cham kha an ni ve kher lo ta ni chu hausakna le re theina lui luang chu a then sang tu chu thil pakhat emotions of thought ani pakhat positive emotion pakhat negative emotion re theina hi annun ronga za angai lawa a in thlashung lo hle ati bokani aum zia chu tlache tur hianin ruam manna nei angai lo chu tiang chuan ka tianga ka re thei mayang ti hi an ngai lo ani engma kan ti lo hian som lo po in re theina hi alo thleng thei Benjamin Franklin hian he tiang hian asoya if you fail to plan you plan to fail atiani ruam manna inei lo chuan re thei turin ruam manna isiam mek angani atini re thei tur hian ruam manna siam angai lo tumbuai angai lo ruam man lo kha atok chau ma se hausakna ero chu hi pangai thunga attract angaya a hip dan chu hemi buwa aron soi sang sang te ho hi ni a ti chuan mastermind group ami tur kha kan team ami tur kha engtin nge kan form kho mang kan ti chuan bung sarina dai khan soya ama sa in engthil nge kha in group atang khan hlokna khamising khan anei ve ang thiam thil nge sumlam nge Hlawhtlinna te po ni theya a free in tu ma kha kan chhor thei ringot lawani tin mi fing pa ngai le thiam na pa ngai nei chuan a free in an tho sak ringot don lo che panina chuan in mu khom thin turani a lo bera kar khata voi ni te ro man na te khatiang ma thlir na te kan nei khoma kan soi khom theina turin tulai anga chuan committee te emo meeting te zoom meeting ang te pon yang chu pathumna chuan in rem takle ril ru hmun khat putlang taka tho ho sam sam thin turani chanrol na tel lo chuan Hlawhtlinna kha in thleng thei lowanga ti ni chu he mastermind group hi
tunlai tong taka chuan kan team ang kha ni don ta ni teamwork te lo chuan hlawhtlinna tak tak a om thei lo kan ti thin kha kan tho ho pui thei tur kha mastermind group chu an ni mai bung som pakhat na the mystery of sex transmutation te ni a sex lam hoi ni dona transmutation na ti om zia chu chakna emo thashui energy pakhat kha thil danga chantir thil danga le tinani entirnan khi chakna te tuiluang chakna te po hi kolphetha chantir nan an hmang thin ani kolphetha khan an transmute tina niang chu heta asoi hi chu mishing ina ti salama chakna kan nei hi sexual desire khi ni a mishing pa nga ya chuanin a om veka kumtling lawa po ti sa chakna nei ri lo ma se shia chian chakna hi chu an nei vek thawani aziak tu hian mishing te min ti thatho le phur thei thil hi chisoma ron soya chungte chu pakhat na desire for sex expression kan ti sa chakna kan pushuk theina tur thil kan ti don mi khatiang kan ti sa chakna lam thil khani ta a panhina chuan mangai na pathumna khovel thila hausakna te larna thil ti theina nei kan du na angchi khani ta a palina chuan rimoi pangana chuan thiante parukna kan tho puite emo kan mastermind group kan ti fo khata kan tho puite mihlimten ka thlarau zol pui an ti ang deuh kham pasarina chuan kan tuar ang tuar to emo shiom kan tor puite parianna chuan auto suggestion mani le mani chongka mangte a kanin fui phurna angchi kha somna chuan hlawna fear som pakhatna chuan rui thei thil damdoi le zu te heng thil som te hi chu chian chuan thil chaklu tuk vek an ni ta ni mishing thluak su thei vek an ni a tha zong le thalo zong po in min nor kalna sa thei tak an ni pani phei hi chu a thalowa pakwana le somna hi thil thalawan ni ta ni pakhatna hian desire for sex hi aron da a chan chu thashui chak tak ang maya mishing te nor kal thei chak berani yatini kan pian pui ani boka chu kan sex desire chu heng thil dang thil ngai tua chwa theina imagination te wai sen na te tumru na be chang chang theina persistence te emo creative ability thil duan chwa theina emo hausakna thleng pon kan let thei kan transmute thei ati ni chu kha kan ti sa chakna energy kha chumia transmute dan a chantir dan chu step by step in aron soi chuang lawa he chapter hi chu shia thiama har deuh hleka chu ti sa chakna energy chu adik lo zonga emo mishing ina kan thunun lawa min thunun zo ka ni chuan thil dang tam tak ang bokin min ti che thei tu a chang thei ni tuna te po hian zela an tang tawina rin oma ti sa chakna thunun zo lawa wanga poi khoite history a po hian malai paro pui tak tak te tluk chian na thin then kha chu mi chian ni samsuna te lal davida te po kan shet vek kha chuan mishing emo ran po hi ti chin chi thla theilo tura siam hian kan ni na then khat hi kan hlo thin ani mipa insiam te meichhia insiam te po ni thawanga thokhalai mipa insiam te po kha la phiar thiam ta dai te tlema anu lampang rongkai ta hlo angchi te po kha soi om thin ani aziak tu soidan taka phei chuan bong pachal kol tak te po hi thuan oi sot thin ati ni in kolan nuam sot duap sot na kha a thlen ani ber chu a chhezong le thalo lam zong hlir hi mi pat mei chian na hian a hoi ani lem lawa tangkai takani a mishing dam kho chhuana survive na tora thil tangkai berani achan chu in thla pun kan mamo a shiselna atan pon thatna aneya shiselna atana thatna ane hi atluk pui an la siam chuak thiam lo bokani chumi ba ka chuan tuna kan soimek fin na le hlawhtlinna atana transmute thei ani boka genius fin na sang tak nei theinan atangkai atiani
sex kan va man khan kan va fing sot don ti na lamphei chu ani lawa nijina chiat puite kan soi to a ajiak tu hian mi pa hlawhtling tak tak te hi highly sex nature an ni ati ni sex lama an har wang emo an har tha kan ti don nge sex lama khan har sanna an nei lem lo ani entirna thadewa chuan lal solomon a hi lo vele chia boka literature lamte art architecture le thiamna danga te po a influence tu le motivate tu hi mi che an tam thina ni kuthem thiam thil kerte lemzia ka te po kan hmu thin kha chu scientific research ina a hmu cho atia khami ani wang khan hur her le insum theilo viau lam soina kha ani chuang lo chuan heta hian engtin nge genius te chuan finna an lo nei thei ti hi kong ni aron ziak boka pakhat na chuan an ril ru kha an ti thatho emo an ti har wang thin nichina point som kan soi zinga pakhat emo an du thlandang khoimu mang khan hei chu meditate ang te po ni thei tho mai theya pui thiam insorbing na satak te po hian keini mi pa ngai ai chuan na satakin an ril ru le taksa hi an control theini panina chuan anin concentrate thin enga mo kan ti chuan an thil siam chhuat to emo an la siam chhuat lote la siam chhuat tur mabak ang chi de khang ang chi kha an ril ruwa mit thla chungin an subconscious mind a khan an tu thina ni an dream veng kan ti don nge mi thla pa in an suang to na khan an tu ani ber chu chung thil pani te chu kaini po in kan apply ve theya enge mo thil hlen tur kan nei te emo Hlawhtlinna hausakna atan te po an thil soi thin pakhat chu ril ru le mi thla a kan tu nge hian a takram channa chansi asang an ti thina ni chu wang tak chuan mi fing tak le hlawhtling te pon mania hun man tam hi an du thin mani ril ru kom tam mi an ni thina ni chu law of attraction an ti te po khani ve theya chuan a to pa hian mangai inna lam te po ron soitela nu pakop choi hlim tak le tlau tak ni tor hian mangai na chau hi atok lova sex ringot po hian hlimna a thlen lova mangai na le nu panun chumi pi a an emotion te chung thil pathum balance taka anin phushuk sak ton chawin nu pahlim takha ani donani anin nei ma a taksalama har satna nei sa chunga in mangai taka in nei an ni te ni lem lo chuan mishing shi sel le pian dik pa nga ya tinani chu ti chuan heti zong hi bung som na le som pakhat na chu ni a bung som pakhat na hi du angin ka sha thiam tok lovin mizo tonga han le mai hi ka thiam tok lova jeb lawa chuan min lo sha thiamanga lepeka kan hmu le thau do nia